Bollywood star zinga chuan nupui nei har senior hanti hi chuan Salman Khan hi kan ngai to chua berani nge tuna kumsum nga pasari lai lo ni ve to a ngai zong nei ngai lo poni lova bel nu hlui lar zwal te chu Miss India lo ni hial to Sangeeta Bichlani te Bollywood star mel tha Aishwarya Rai le Katrina Kaif te po lo de to a ma se tun thleng ala single hi fans ten fiam thu tho nan tak te pon mang ta fau mai Tunhnai mai khan red carpet event pakhata journalist mai che pakhat chuan Salman Khan hi emin nei ro aron ti tamaya Salman Khan hian ti hiana changa katan nupui nei hun chu aliam to kumsom ni liam ta khan min lo tong to jok turin ya ti ina changa ni a chan dan en hi chuan fiam thu thu tak de ma ni se nupui nei hi tum lo tak tak ani theyangem le a video hi enang o Hey Salman Khan, would you marry me? No, why? No, Salman Khan, would you take